Thanthan, Miss Mizoram 2018 ah thlan lo ni ta la, tunah chuan a result kan la hre lo a, thlan lo ni ta la, phu i inti angem? Enge a chhan? Miss Mizoram 2018 ah hianin thlan ni lang a chhan chu a chhan chu Miss Mizoram ni thei tur hianin keimah theihna tam tak a awm niin ka inhria a. Tin, Mizo thalai te leh thangthar lo la awm zel tur te tana Miss Mizoram nih hlutna ti lang thei tur ka nih avangin Miss Mizoram 2018 nih hi ka phu hle niin ka inhria a ni. Ka lawm e. Thalai te hian engtin nge kan nu leh pa Mizo thalai te hian engtin nge kan nu leh pa te leh rual u te hi tha thei ang bera kan chawimawi dan tur han sawi teh le. Ka lawm e. Mizo tha Mizo thalai te hian kan nu leh pa te leh kan rual u te hi chawimawi theih dan kawng tam tak a awm a, thil ropui deuh mi zawng zawng hriat theih khawp a chawimawi kher a ngai lo a, kan nitin nunah thil ho te te ah hian kan nitun nun kan khawsak dan thil ho te te ah hian kan lo chawimawi thei reng mai a, chu chu kan hre lo thin a, kan chawimawi theih dan ni a ka hriat te chu tlawmngaihna a hmasa ber ah Mizo in Mizo in Mizo hnama bet tlat tlawmngaihna hi a ni a, nu leh pa leh aia upa te laka tlawmngaihna kan chhuah hian kan chawimawina a ni a, tin kan nu leh pa te hi a bikin eng ang mi pawh ni se lehkha thiam lo emaw eng ang mi pawh ni se Kan zahpui loh hian kan chawimawiin ka hre bawk a. Tin, a bikin nu leh pa te ah an piancham te, an ni pawimawh te kan hriatpui zel hi kan chawimawi theihna ni bawkin ka hria. Ka lawm e. Zir kan lawm e. Me. Kan chhehvel environment humhalh ah kan thang harin i hria em? Environment chhe zel tur ve nana thil pawimawh i tih min hrilh thei em? Kan ram chhehvel environment humhalh kawngah hian Mizo te hi kan thang harh nasa em em a, mahse hmabak erawh la ko hle. Kan zirna elementary section atanga tun aia nasa leh uar zawka kan inzirtir a, mitin Chhungkaw tinin kan inchhung vawnfai leh kan in leh a chheh vel kan vawnfaina kawngah ṭan kan lak a pawimawh ka ti em em a. Mimal tinin kan awmna hmunah ṭan kan lak chuan rah chhuah a thlen ngei ang. Mizoram hi kan state neih chhun a ni a, kan ta a ni a. Kan hmangaih tak tak chuan khawi hmunah pawh kalin intihlimin hmun nuam tak tak lui leh tlangah te pawh kal ila kan tihhnawk phal mai mai ka ring lo. Pathianin ram nuam tak pakhat min pe a, chu chu a venhim, vawnfai leh enkawl hi kan tih mak mawh a ni, ka lawm e. Jennifer Lalrinzuali Renkhei kan. I zawhna tur chu Thalai kalkhawm kan ni a, thalai chheh chhawh. Tunlai thalai te hianin harsatna kan nunah hianin chi hrang hrang kan tawk a, kan tawh tlanglawn ber nia i hriat min hrilh la, engtin nge kan hmachhawn thei ang tih kha min han hrilh teh le. Tunlai thalai te hian harsatna kan tawh tlanlawn ber chu mi ngeia tha, thiam, tling nih leh pawm duh lutukna hi a ni a. Khawi hmunah pawh kal ila, eng dinhmunah pawh ding ila, tute emaw ni tan hi chuain kan tling tawk dawn lo a, kan hre tawk ngai dawn lo a ni. Mahse chu chu thupui bera neih lovin mahni inpawm thiam a, kan inhmangaih a, kan min siamtu Pathian mitah kan tling tawk a ni tih hria a leh kan mawi tawk a ni tih hi kan inhrilh nawn fo a ngai a, kan thil tihna kawng engkimah Inring tawk tak leh huaisen taka hmalam kan pan hi a pawimawh ka ti ni. Chu chu ka thalaipui te pawh ka chah duh a ni, ka lawm e. Ka lawmpui hle mai. Hmu tura kan tei rei peih lohna hi enge a chhan ni ber a i hriat? Ka lawm e. Mizo te hi eng kawngah pawh hmasawn leh. Hmasawn leh taima kan ni a, amaherawh chu Kan tei rei peih lohna chhan nia ka hriat chu ram dang kan awt hmasa phawt thin hi niin ka hria. Kan Kan ram en hian hmasawnna tur tam tak kan nei. Heng hmasawnna atanga bul tan lo hian rual awhna in bul kan tan thin a, chu chu kan thil tihsual hmasa ber a ni. Hetah chiah hian mi thawkrim, mi tumruh leh mi huaisen te kan nih a ngai thin a, chutah chuan kan Mizo pipu tena an lo chhawm nun thin Mizo nunze mawi ti tinreng kha kan hriatchhuah a hun ka ti a ni. Chuvang chuan Mizo thalai te, helai hmuna lo kal khawm te leh min lo entu zawng zawng te hei hi ka chah duh a ni. A hniam ber atanga thil tih hi a pawi lo va. Amah erawh chu kan hriat reng tura ka duh chu he khawvelah hian eng harsatna mah hi kan tumruhna aiin a lian lo tih hi i hre thar ang u, ka lawm e. Pi Flora Lalchanpuii. I zam em? Zam ve khawp mai. Tunah chuanin zawhna pakhat kan zawt cheng a, umm WCD department kan nih angin WCD lampang ka zawt dawn che a ni. Hmeichhe didin hun sawi san kawngah hian Mizo te hian kan ti tha tawkin i hria em? Enge i ngaihdan? Ka lawm e. Hmeichhe chawisanna kawngah hian Mizote hian ke chu pen hnih khatin kan pen teh meuh mai. Amah erawh chu hei hi hmasawnna khing bai a ni. Hmeichhe chawi hmeichhe chawisanna kawngah hian Mizote hian tih tur tam tak kan la nei a ni. Engkim kan tih ah hian mipa leh hmeichhia kan sawi thin a, hmeichhe chawisan hi mipa te dah hniamna a ni lo. Tin, hmeichhe chawisan kan sawi hian an aw leh an nihna te hi kan thinlung takin i pawm ang u. Chu chu kan ram chhanmawh bawk a ni a, kan ram hian kan hmasawn duh a nih chuan mipa leh hmeichhia te hi intlansiak tur kan ni lo va, a ruala kal tur kan ni. Chu chu ka ngaihdan a ni, ka lawm e.